ole ma bia ka thon thu da khom channel min lo thlir sak tu te in zawain chibai kan ron buk masale vek cheu ani e mi hrang thangwal pasal tha thangwunga bung som le paruk na ziak tu om te fan ai thangwunga le nei lai chuan an om dan tur chu an soi dun chho zela an hnuai lama chuan mel ma te an om awangin an om na atanga kongzuk polova an om na tlang chu hela chuta korte kana kongpo thang mai chu an rel tuta tin lalfanu chu a om lowani ti mur che kholamin an hriat huna chung lai ram vela chuan an zong na sadona an ron zui ngei po an ringani chu tiang te ani awang chuan azana lungkel ha kholam pana ho mai chu an tumta thangwunga chuan kakal thelom ti ma sela tlangwal te chuan an zon lui ta thowa mualton khuwa an thlen huna lungkel ha lama chin chang hril tur te chu an kaldon chawani si singi chuan anu hne na amut tur thu soin ama aya salnula pakhat chu amutira chumi ani awang chuan achung te mutur po chuan salnula in khu tlat chu si singi emoti in ngai thatak chuan an mu ve maya thangwunga te po tluang takin atu sing khowar nuwa mualton khuwa chu an in chhir thlengta lalina chuan an in ngata tlangwal te chuan en rel ngal sung poka si singi po zan khuwa kalti taka a chaw ve kheramai mase a hmela chuan chaw hmel reng alang lova hlim hmel apusia mai thungani ei rel tu te zinga tlangwal pakhat chuan thangwunga bula si singi thu hlim hmel taka thangwunga a besiam siam lai chu thlir wangin khuanu hian awa duang thiam bik tak em moina zong neya leng tin khum tu thaai non pari ani ber himole a moina hian koisari a en chuak thei hial o mekati hetianga kho in hmel ma hi ni lo ngatila chuan an in nerem lo na hi om don der si lova kan lal fa pala mela duai bik heksu pasal that thua mi chung chuang an va in me don tak e ve o an ring nun malam hun tu rero ngai tu pui ngam po an ni si lova an va han khongai thakin an va han moi dun tak em ati vong maya tu thuan te an bar kham nu chuan nei lai chuan tlangwal pani han kovin lo han kalma sata ula khuwa in thlen vele lalpa ai chera hne na kan hun ton zong le lalfa pa thangwunga le mur che lalfa nu si singi te chungchang po hi bel nei lo le mai nei mi lovin in hril vek donia ti chuan athu soile aom dan zong kim chang taka ngai thla in chi khle anga min ron hril le wang donia ti in atir liam ta mi pakwa la bang te chuan pali zela thangwunga chu in zon chokin muang marina an in chhir chuak ve ngal poka ama neilaya ero ahnung dek fe a melma ten an ron palpo lo ti khomong turin nu adal thunga chu ti lai chuan mur che kholam pon buaina an tok ve ta si singin ai o amutir salnula kha a tho chuang ngam to si lo si singin nu chuan avakai thowa si singi ani lo ti a han hriat chuan thil om dan chu a zot ngal thuaya salnula chuan lau thong khur soi chung hian kapi nimin zanri ei khama khan zan in chu mutna in thlengang kei i mutna kamu ve thungange atira chuan ka hat du lo zeta mase min vau hiala wangin ka du lo ngam ta lovani a han ti chuan lalnu chuan salho omna lama chuan awazong le mase afanu mel reng chu a mutlat lo lalpa po chu hril mai ngam lovin aruk chuan azong na satamaya mase mutu reng om si lo tu thuan bara lo hun meu chuan si singinu chu amang ang ta kheramai lalpa tin khuaya bula chuan atopa zong afanu om lo thu chu a hril tange nge a chu thu lal tin khuayan a han ria chu a thin rim kheramai an sal zong chu ko khom halin khuale a che vela te lalfanu zong chuak dap tur chuan thu a pengala salho po chuan an hlau hle mai
an vak dar ngal sung mai ani chu ti lai chuan wal upa te po chuan lal in chu an ron chuang kaya wal upa te chuan lalpa lungkel ha kho ho chu zan ni zet kan chang ta engma kan la chang chuak theilo chu ani e lungkel ha ho hian an thil tum hi an thul le ani lo poin min bum te hi ani mai long mo an ron tia lalpa chu han ngoi vungin achila han lem ri khula chuta wal upa te le ka khon bol upa te u thil soi chak om lo tak mai lal ina hian a thleng tlat maya ni zan khan ka fanu si singi thang vunga manata na ka ti kha abo dai maya ni zan ri ei khaba khan amut na sal nula muturin alo tia tukin zinga kan han tho chuan si singi chu alo om to lovani engtia han ti mi nge moni don ni o lungkel ha ko ho po chuan min lo bum reng te po ani theya an la ron lang lo mai po ani thei tho mai poka zan in chau chu han nga le ri tha in ka van khem ati ba nuai maya afanu bo wang chuan aril ru abuai hle ani ti po chu a riat thei ani upa pakhat hi ron ding chuakin lalpa fur pui lai nga ania hetiang hunaral be har sat zia chu soinon ngai lovin tu pon kan khevek ome chu wangin lungkel ha ho hian min bomani mel riau mai kati ma se hetia lo saku ser nga ngot po hi thil thaber ani chuang lo engpo ni se rot na dang ka hat nei teang tlangwal som ni velin lungkel ha kholam panin zukfin fia sela atha ange tin lalfanu po chu engwanga tlan bo nge ani hello maila lungkel ha kholama te po alo om ve dai thei tho boka kan tlangwal te po kalmol top lovin lungkel ha khomi te chetla le anril su khlek te po riat watum sela atha om mange a han ti dapa lalpa le midang ho chuan chu ai tha thu han cha chua tur an riat chuan lo awangin khon bol uparem ruat anga oma midang zongin an mitir te ron let le ma chu an khwale a che ve la lal fanu bo lo zona lungkel ha khomi te lo chan chun som zel chu an ti tluta tu thuan ei kham ve le tlangwal som ni rual chu wal upa hovin an chuak ve ngal bok don ani tlai lama lo ni chuan thang vunga te po chuan ria buk an sualta melma ten an ron u mani po an ron mu mai lo nan kong chak lama chuan ria buk chu an khora ralveng pakhat in da in then khatin e an rela ai hlinga po ther hlo dapin awa chuak bokani thim rualin ram arnu pakhai chung chuan ai hlinga po chu aron let le a tlangwal te chuan lo pu ngal sokin chumit lai chu ram arnu pasa me in zan ria chu an parta nei lai chuan pasal tha tuai tir ne na zan ria kil ho meu chu aman hla thin te dul mul khat phuara kan ei chu le naw te u mei khati mit ngal vek ula mur se kholam hian a chun zan soma min ron ngei karinga chu wangin ralveng kan in da zan khuwa angai don ani tikhan midangin ralveng kha in thak zelanga lengnot ar khon hun oma a hlingan aron thak ang chewanga zanlai ar khon hun oma kein karon thak vele don cheunia ti in remaruan ngal zunga lungkel ha le mualton kho in kar hi zan ni ria ka kal ngai nia mur se khuairo lungkel ha atang hian zan thum riak lai ani thunga chun zan zoma an kalero chuan mualton atanga lungkel ha hi ni le zan khatan kalani nei layan tlangwal pani chanchin lo wathen masatura ati te kha chun zan zomin an kal ngara zana chuak kha an nia nilenga an kal le hnuin atu zinga lungkel ha khua chu an in pal thlengta lal in lam chu pan ding halin lal in an thlen chuan lu te chu an han dil masate te a lal nu reng pui chuan alo chon vara ala ma bok nen lal ina chuan in leng chuang kai po chu an la om lovani lal chung kwale an saltero an tho chuak vek to thung lal pa ai cheran atlang walte alo mu chuan e khai tlang walte u eng thu nge in ron hon le pasal tha thom wunga min hril danin
nei lai hovin mi som le panin thang vunga in zon chun zom zel ani oma a chelam thu nge a thalam in ron hon le tin tlangwal pahnih te hmela in thla hrun na le hlau thawng hmela hmu chuan thulawm om lamani aring lo sa boka chuta tlangwal pakhat zawk chuan lalpa ifapa thang vunga chu kan han hmu e anaka hliam pui lo tuara ama soidan chuan thlan ron pasal tha thang hliangan aka pani ome tin ani point thang hlianga chu amala fein a hliam ve boka thlan ron pasal tha sakhuai po alu alak sak bokani ma se hliam pui tora wangin kan pasal tha chu kal thei hek lo le kan ron son ho ani thlan ron pasal tha thang hlianga po hliam pui tora wangin an ina chua san thei bik lo topang a han tia lal chung kwa te chuan thang vunga aladama tuna hian an ron ho pui mek ani ti an han hriat chuan an lom kher mai lalpa a chera chuan ka fa pa thang vunga chu adu thu sam angin thang hlianga lu la lovin hlothling lo ma sela khwal kai pasal tha lu sei te hlau ron zinga mi sakhuai lu alak sak thove chu ringot po chu mi tam tak ti thei lovani asin tuna thang vunga chu enge a an a har tha em a han ti dam tapa lal nu reng pui po chuan thang vunga chu enge a an a hliam chu anavia vem ral rama le ngal boy som tu om lova hliam pui han tuar chu kalaya vana tak em thang vung lo ho thuai ro inu ka omalom i hliam te chu keima nge hian kalo en kol sakang che tin nu mangai na chuan a fa padin mun din hun tur chungai tuin amit tui chu a ko chuak thei hialani chuta tlangwal pakhat zawk chu ron tong vele in tharun hmel tak hian lalpa thil soi hu phur om deuh mai kan ron kenga ma se soi lova om ngot chu thil ni thein kan hresi lo min lo ngai thiam hram hram aniang chu a han ti masa te te a lalpa a chera po chuan eng thu nge ni ta in ron lu tir khan in mela diglo omin ka hre reng ani a eng thu po ni se kan lo ngai thapo waniang chu a han ti dam tapa chu tlangwal chuan mel tlan chedui hian lalpa lalfa pa thang vungan hliam pui lo tuar kan ti kha kan wa mu meu chuan ninga lai alo liam to ania atira phei chuan thisena hlo na sa ni kho helovin aom hialani ome khuanu rem ruat kan ti sok don nge ni chutia ni kho helova aom lai chu mi pakhat hian alo mu hlau maya a hiam te chu en kol sakin a boy soma ei tur te lo hluin alo boy pui veka mel ma tele a hiam laka a chan him ta ani bere chu mi chu tu dang ni lovin mur che kholalin kan pasal tha thang vunga lumana ta na ati nge afanu si singi ani ati tange nge a lal in chu are thap mai tong zai chat reng om lovin there tak mai hian are tlok tlok mai ani chuta lal nu reng pui chuan ka fa pa chuna lu la tu te khua mel malal fanu kher kher mo a han ti sapa lalpa a chera chuan a o han thian khar kharin ti chuan ka thu ngai changin an lo ngak don cheu ti na aniang mo ole vakal le ta ula ka fa pa chu apa in ron horo se ati in han ti don nia a han ti vot raya tlangwal te po chuan lal in chu chua san zui ngalin an in lama chuan cho an par soka thang vunga te tok tur chuan an kal zui le ngala thlan ron wal rual mur se khowal upa hova thok chuak ta te po mualton khoram lal ina bok chuan an riaka an hmalam hun hriat ani lova chaw taka zan kal chu du lovin zan lam chu chol ha dam nan an hmangani thang vunga te po chu tlai lam ni tlang ma in an mitir tenen chuan in tokin ria buk an sual zui ngala an mitir tlangwal pakhat zawk chuan lal fapa inu chuan ka fapa lu la tu te kholal fanu khermo ti thu asoya ipa ero chuan ka fapa chu ron hong ero se ati ani a han tia thilom dan ngai tua chuan an lunga oilo ti a hriata ma se an thin rim thu emo thil dang engma an soilo wangin
thil om zia hriat thiam a har khop mai a han ti sui zata nei lai chuan chu ti ani chuan boruak ka kal dik lawang ti awa hlo om ve lalfa pa si singi hi idu tak setani chuan lungkel ha khuwa hian lu pui lovin khodang pan ta zok mai ula ani lo poin ipa thin dai hun ngak ta zok ula a tha mai long mo a han tia a hlinga chu lo in rol ve in ke ya lo soi ve tur chu om hau lo na in ka ngai dan ka han soi ve reng reng ange si singi hi kan lal fa palu la tura a pasal tha te ron tira pasal tha pa chuna lulak ani po abul tum tu ber laltin khuaya fanu ani a pasal tha thang vunga luman hi ani poka a thin rim zonga han ngai tu chuan thin rim thak takani ma se lal fa pa thang vunga nun na chan chuak tu ani le loisi chu wangin lalpa ai chera po thin rim hle ma sela ngai dan chin tok anei ka ring ani alo ti bawa midang te chuan holowa lalpa ai chera thin rim anem deuh hun ngak turin an du ber thunga si singi ngei po chu amang ang ve kheramai thangvung in chung kwa buaina thlen tu tur kani ai chuan keizong ka let le zok mayange ati ve hial renga thangvunga po chu ain ngai tua muk hle ani midang howan ngoi thap lai chuan thangvunga chuan a o a han thian khar khara engpo ni se lungkel ha lalfa pa kania lungkel ha kholo chu lunga na tur mun dang ka nei love kanun na min chan him sakamin en kol tu si singinen kan khua chu kan dai lut nge yanga kapa po chu kan ma chonang ma se si singi hi apom theilawani chuan keipo min pom theilo ti na ani anga atula ni le kan khua chu kan chua san le mai turani nu le pa te thu mu ma sa zet lawa kalbo ngal chu ka du love ati tange nge a ai hlinga chu lo nui varavarin lalfa pa pasal tha dik takini ke a in upatam viau lo mala ka en ton ber hi ini rengani lalpa ai chera chuan eng thutluk na po lo siam sela lalpa laka keizong ka hel lowanga ka hobok hek lowang ma se ilama chuan ka tang tlat thungang ibula ka om renganga I kaisa hi ka veng tlat donani alo ti thuaya thangvunga chuan ai hlinga dara chuan handom sakin ai hling imi zia hi ka ngai nat zong takani e dignia I hriat to phot chu huai sen takin I kal tlang pui mai thina ka thian thatak ini zel don nia tuna I thu soya wang khan kalom tak zetani engpo ni se kapa pon min lo hrethiam viau ve thei thowa kan kholama chuan kan ho phot don nia a han ti a alapna boka tlangwal te chuan lalfa pa thangvunga ria buk tur chu ria bu dang te atanga hlam nga vel hla chuan an sak saka nei lai chuan kha zanin chu kan lalfa pa le lalfa nu te loi that zan man tirin tumani mo tin alo fiam hluta si singin chu tianga ria buk a hrana an khor saka han mu chuan alai chekheramai aril ruero ahlim veng veng thungsi chumi zan po chuan ral veng in da le in an tlai var le donani chu tianga bu hran nei ta chu thom vunga le si singi te pon om mai mai chu an tumbi khau lo mai ma se thang vunga ber chu che tha lei thei hek lo le an boi ve hlek chu ani chu tia an pahni chawa an om dun lai chuan ke pen ri hi an hreta si singi chuan thang vung inaw te chuan min ngai thlak an tumaniang mo kan run lui ngek done moni le tin anui sen sena thangvunga po chu lo nui sukin inga ma thu le a lo ti ve maya ma se si singi ero chuan angam lo khera mai buk pon lama an mei chem enga wanga a mai sen ton ton po chu a mu thei hial rengani pen thom an hriat po chu a lo hnai ve zela thing tang te chu a han rap liak le rap thin boka thangvunga chuan uluk deuh le beng do mewa a han ngai thlang nu chuan si sing ti hian lo omla thom lo chu a hlek suang che a han ti sa sa ama chu a tho chuang ngal them thema a hliama wang chuan chet ero ala har sat kheramai
asilai chu han banin buk pon lam chu a han thlir wang wanga reitok fanga thlir kwal nu chuan buk kota an mei chem po chu arem tranta an thom hriat po chu a hma ai chuan a zoi to ani ma se ala ron hnai zela thoma ron dim hle ani ti chu thangvunga chuan a herana zanlai ar khuan hun hma deuh chuan thangvunga silai chu a puak khok tarum rum mai le sapui huk dur thom an hriat rualin thangvunga te buk pia thingkung phena tang chuan silai ron pu vele ngal thuaya sapui zuang kang lai chu silai muin adeng fu ani ti hriat zet mai hian aleng lop maya leya chuan tlathum tokin atal ngal chor mai buk pia silai lo puan na lam chu thangvunga chuan a han hoi phei hala ai hlinga chu a silai mor la khuwang wang keng chung chuan aron ding chuaka sapui om na lam chu a pan zui hala thangvunga chuan ai hling phim khur ro ti in ama chu pen chua ve mai hi a han tuma ai hlinga chuan lalfa pa lo chuak ve du su keiman kan chian ange ti in asilai lo le amu chu a so ngal soka chu ti lai chuan tlangwal te po chu ron tho chuak vek to in sapui tluk na lam chu an ron pan ve ngala khatia thangvungan a han ka khan abeka takka fu in thuak po hok khop chuan alo ka phi ania huk dura azuan kang lai tak khan ai hlinga khan azak do atak alo kap non vele sia boka kei pui sumruk vela lian chu athi chiang kheramai nei lai chuan kan pasal tha tengen mu nge adeng fu kheramai le in voi khat thal tha po kha sapui hnuk chana tham ve zuk nia le ti in a han fak luama sapui ruang chu tlangwal te chuan mun hladeu hleka chuan zon sonin an mule ta diala atuk jing khua alo war chuan an ron tho chuak sapa thangvunga chu lal fa pa ni ma sela an nel tlang hlom bok nen an fiam lai mai si singi zok chu mun khata chuan lai em mai hian alo thua ma taka tu thuan chu barin lungkel ha kholam pan chuan kalan siam zui le ta nei lai po chuan ati dan ngai te bokin midang hnung fe a ama in hnung chu aron dol le ta lungkel ha khothena om ha dam chu chak hlom viau ma sela thangvungan si singi a hruai ho awanga lalpa ai chera thin rim so sang ton chu an khe hlom awangin khothen hun chu an hu phur ru thung mai si singi po lam hlakal ngai lo lalfanu duat ti taka ake chu durin apil pheng phung to nisa in ahmaya en na te chu asen tai hlaramai ni ma se abiang tai tek te chuan atilang du om hle thung mai tlai lama chuan ai fiar mual an in chir thlengta akal masani po chu an khe deuh thum to zok maya ma se malam pan chuan an kal zela lungdo an thlen don chuan an khomi ho an lo om tewani ti chu an hreta chu ta zet chuan sarang le ral ma zam ngai lo wal rual te chu an zam cheta der mai si singe wang chuan khomi te le lalpa ai chera te lung oi lovin lungdo an lo changa ni chu an ring bera an pen po chu a zoi ta hle mai chu tia phur fahan lova an pen bek mai chu nei lai chuan lo muin e khai nau te u keiman ma ka han hruai nge o ti in ma chu a hruai zui ta ngala khomi tenen chuan an in muta mi pui ho chuan an lo en thap hloma tlangwal pakhat chuan nei lai beng bula chuan u nei lai mi pui te hian si sing hi kutlak an chak mel riawin ka hria kutlak tumta se engtin nge kan tiang ati hialamaya nei lai chuan min lo ngai chang zel don nia ma se nu naw kutlak tirero athaber lovang a hantia tlangwal te chuan thangvunga an zon na chu han ngatin ani po chu aron ding chuak zui ngala lalpa ai cherang ei chu aron pen chuak ta si singi chu a han en wanga si singi po chuan alo chho mel ve zawa ma se apa laltin khuai ang alo ni hau lo mai
amit meng thi ram chu a en zok ngam chawani nuai lam chu rang takin abi le ngala chuta si singi chuan lalpa ka thiam lo vekani min ngai damro a han ti sapa lalpa ai chera chuan mei chia kut ka thla ngai lo ti le thang vunga chu a beng ta thuai mai thang vunga po chu a thlelol maya ma se thang vunga po chuan apa mit chu en ngam bik lovin arang tak chuan leilam chu abi le ngala chuta ai chera chuan khomi pui te lam chu han hoin lungpui chunga chuan a han thua ai hliang a churon kalmain lalpa ifa pa thang vunga hian thildik lovati ani hremna po pengeila aphu ani ma se he mei chia aron hruai hi anun na chan tu ania si singi hi omlo sela pasal tha thang vunga hian nun na nei to hau lovang mel malal fanu ma ni sela thang vunga nun na chan tu ania kan lo en tleu thei ngot big lovang a han tia lalpa ai chera churon ding chuakin mi pui lam chu a han hoya khaile lungkel ha khomi pui teu in lalfa pa thang vunga chuan thlan ron lal tin khuai fanu si singi chu nu puya tan aron hon ngot mai nia lalfa pa nu puya tan hian in pom theim a han ti lau lava mi pui ho chu an ngoi thap mai chuta an zinga pakhat chuan hetiang em anula meltra hoi hom le zak zum boxi awahan du om hlia tak em ka wang lai te hial min ti hre chuak ke kati mel malal fanu ma ni sela la si te thigron pasal tha te lu ti hai tu ani ngei don hi hei lo liama lungkel ha mowata na du thu sam hi an om thei don em ni ama thang vunga nun na chan tu ani baka aluman alola ni le sel nen khuanu samsui po an ni nge yang le lalpa pothen hlek su o aron tilau lava chu vele khomi pui te chuan si singi churon pan hnain an chi bai taliam liama lalpa ai chera chulung pui chunga chuan alading rana chuta kei lungkel ha lal ai chera hian ka fa panu pui thar ka fa mo si singi hi melma anga enin omani chuan kei hi min ma chon ma saber zelang tin apa khuate pon ron huai tumin min ron beima sela kan lo hum tlat turani ang remna siam an du lovani chuan kei ni lampo kan tang tlat bokang ati sui talau lava chu thu thang vunga le si singi ten an han ria chu an lom kher mai si singi phei chu abianga chuan mit tuiron luang zoi mai ani tlangwal te po chu an tho huai hlom renga chung zinga chuan ai hlinga chu alom ber te zinga mi ani hial ome lalpa a chera bok chuan han soi zom le in naktu ka hian molom na ruai pui kan thre ngalang tin atu le lama ralu ka ai pok don ani a han ti le chi mai chu lungkel ha mi pui zong chu hlimin an ho dur maya an chung zona thu ro thlok lai po chu a phuzuk thei hialani kho chung chu dai lu tin lalnu reng puin si singi alo mu vele chuan alo ku ngala si sing izara ka fa pa ka mule theya kalom tak zetani ka fa paluman chunang hi inia anun na chan chuak tu po nang bok hi ini khuanu samsui nge in ni e ti in alo ku vonga lungkel ha khomi pui te chuan thlan ron lal fanu si singi chu an lom kheramai amel that ziamol mai chuan kho chung chu afan nia lalfa palu manata na thlan ron lalpa in a han ti po chu phu hlia hian an hre hialani putar then khat chuan fiam thu in si singi kan hlo thei na tur ani don te chuan thang vunga in ring lo lai po kan kap thu top mai tur la ni an lo ti nui ve hai hloma ma se khomi pui te zinga chuan hlim ve thei hau lo chung kwa an om tat mai tu dang ni lovin dar nei te chung an nia lungkel ha khonula zinga mel thaber an khuwa na chuan mi challang le thil ti thei an nia lalfa pa thang vunga ne na in nei ngei turangai po an om nualani
mà se tu na zong thil in herdan chu adang lam ta dai mai si ama dar nei tak po chuan makati khera mai mà se han soi chuak turin thang vunga nen chuan eng bo ruak ma chu an nei der bok si lo wal upa vom thuama chuan tlang wal te chu zol bu ka a han ko khoma naw te u kan lal fa pa chuan nu pu nei don ta ania mà se than ron lam hi an ron chena via vin karinga chu wangin in ring renga kan lo omanga yang ral ven bu po tuna kan ral ven na ai hla hian het thatlet lotin kan siam don nia a hantia tlang wal te po chuan wal upa thu soi chu an pom zong tak ni in zana po silai nei chuan an silai chu an puan hnuai vekani hun le ni te chu aliam ve zela nili ngot a han liam le meu chuan si singi po chu atlang nel ve to hle mai hual ngolal fanu farmen pari po lian thiawanen an chung chang chu hreve to in an kom ngei hle le ngala tin lal fanu chun ruali po abang big lo an pathum chuan unaw ang maya komin an hlim thin kherra mai ma se farmen par chu salni na neya omani miau maya mi te en dan chu adang lo thei thin lova si singi le chun ruali te ngei po chuan an khongai thin hle ani heti lai hian thlan ron lal ina ve thung chuan lal tin khuai thin rim vau pung thom bak chu hria tur a om lo ti thei hi ania afanu in an mel ma po alu manatan hiala alo ti aum tamai chu a hre thiam lo hle a afanu cho patha vek mai chu adu ani chu ti lai chuan upa pakhat hi aron tong chuaka lalpa engkim ani tur angani vek to hei furpui kho chiat lai ni bok nen dolak a har hle mai si ifanu hi kan man tang kai sok angai ni man le mual soi turin palai tirila man le mual kan soi zo nuwa kan mak pa mel po mu ve kan du e ti in kan kholama zin turin kan so manga chu ta chuan ol sam te in alu kan lo lak sak mai don alom a han tia laltin khua chuan a khon bol upa chu han en wangin nang anga thuak dai hi ka nei lawang cheti ka hlau hle mai ka ti ole ka upa min soi ang chu ni ro se palaya kal tur te po kha in tir ngal mai la athang tin tuna chuan kan khoper wal rual te po an kholama an ho thei tong amai ro chu kan ko le hun ron kal ngal thei turin in ring rengin lo om ro se atita lungkel ha khopa sal tha pathum ten hliam puyan tor vek ta ka chuan nunaw te ho po chu an ral muang tak thei lova lalpa ai chera pon a khon bol upa te le wal upa te chu han ko khomin ro puyan re le ta lalpa chuan khaile hei kan khua lungkel ha hian mi paral kai thei chin hi mi za le somnga emo chau kan om to wal upa kan rol thar te kha enge an zui zel tak le an ni ho kha mi paral kai thei china chiar tlak an ni to angem an tia wal upa vom thuama chuan lalpa kan naw te chu silai ka le in sual te man ro dang man te po kan in zir tir zela amai ro chu kan la in zir rei lo dewa du thu ero an la sam lo deu chu ani ma se tlangwal then khat ral kai thei chin hi chu an tluk to thovin karing kan du ani phot chuan mi paral kai thei china chuan an chiar thei to ang chu alo ti wara lalpa ai chera chuan ole alom ome chu ti ani chuan mi paral kai thei chin mi zahni le somnga lai kan nei ti na ani chu ral ven lam na hi engtin nge ni ve thung le a han ti sui le zata wal upa vom thua ma bok chuan lalpa ral ven lam hi I thu mu ma salovin kan lo in da cha ngota poi ti lo ram ka be se ye lungdo thlen ma deuh khuan ven buk thar kan siama chu ta tang chuan lungdo po khu kan mu pha in kan veng phavek don ani tin ni tinin mi som panga rualin ral ven na an thok ni leng sang khua thine alo ti dapa lalpa ai chera chuan alom om hle mai mo wal upa te ana chang in ria kan kho him na ngai poi mo ruah man na in lo siam thin hi chu alom om tak zet ani
chu tia mi paral kai thei po mi zahni le somnga lai kan nei ani chuan lungzar lal ni che wa han bia ila anin min ron pui thei ani phei chuan sukte ho khi han be ila ka du ani sukte ho kan be nuwa chet la tho thei te kan ni ani chuan thlan ron ho po hi be zui le ngal mai la ka duwa kau pa te khan arem lo na te in ria em a han tia khon bol upa te chu an ngoi thap mai lalpa ai chera bok chuan in ngoi tlat si chuan a that lo na ria in om lovania nge lungzar kholama chuan tu te nge kaltang le khon bol upa te hei an lo upa ve ta in a wai thalam vek an ni to bok sia wal upa vom thuama le tlangwal som rual ve hi kal mai sela a tha nge a han ti le a tu zing wa triana lungzar kholam pat chuan wal upa vom thuama chuan tlangwal som rual hruain an in chhir chuak ta atlangwal hruai zinga chuan a hlinga po chu tel ve in kalpa chuan film khuranga iziate lungkel ha khomi te chuan lumanan nei vek thu te chu an in hril non sapa an kalna tur chu an lamtang khuama ni se an phur fathan lo hle ani lungzar khua an thlen chuan film khur tak le in veng ru tak chung si in lal in lam chu an panding ngal nal nala lal in an thlen chuan lu te chu an han dil ma sa te te a in chunga an lu nu chuan wal upa vom thuama chuan lalpa lungkel ha khua fan ai lal ai chera mitir te kan ni e a han tia lungzar lalpa ni che wa chuan e khai lungkel ha khowal te mo in nia in lalpa chuan eng thu hla ange aron tir cheule a lo ti dam thuama wal upa vom thuama chuan lalpa kan chan chin po hi in lo hriat ve to nge karinga sukte hovin min beya than ron hovin min beyan tum reng boka ipui na kan mamo ani sukte ho hi han beila nangina ra lak sum song song i khom vek don nia ati ani a han tia lalpa ni che wa chu han ngoi vung vungin nakin dewa chuan ni e in khodin mun hi akhir khop mai engtika nge kapuina dila in ron che chuang ti hi kalo ngai chang reng to zok chewa engpo ni se leido nei hi kathil du lo berania amai ro chu midik lo te da thatur chuan ka in pe reng thungani in lalpa a chera hne na chuan heti hian han ti ta ula keini lungzar kholam chuan pui cheu kan dua ma se fur pui tlak zo a ni sela kan in thot thale don nia in han ti don nia a han ti chara chutia chin za lal ni che wan puya tum thu an han hriat chuan hlim takin fur pui zo asuk te ho be hun ngak lel tak chuan lal in chu an chua santa lalpa thu angin upamin ina chuan an thleng zui ta ani ole bungsom le paruk na chu tikhan alo top le ta bungsom le pasari na min lo ngai thlak sak le theu don nia